chibai vek ule R.Lalrampari kania Vestige hian double universal crown director kania hei Tunlaiin Vestige Company aron lar a thalai tamtak ten buai puin a then te phei chuan cheng tamtak hloin hlo tlim na te an changti kan hria a alom kan ti a kan lom pui ani chuti rualin nu le pa tamtak te in phah ten Vestige Company an tuipui avanga school ban tumte school kalchhun zom du lo te an avangin in buain in mangang ani ti te kan lo hria a apoi kan ti a ke ngei po in phone call tamtak le SMS te po kadong na sa apoi ka ti ani Vestige Company hian kumsom pariat chin puitling chin che alu theya school Naupang kumsom pariat la thling lo phei chu dan angin alu theilo shimshima Tunlaiin tleirol te kumsom pariat thling lo an lo luta an lo hlotling lo vemo Vestige an lo join ani chuan dan dik lovin thil an ti ani ti khalo hria ulakadua in phah te thatta ka lehkha zira alo bera posom pani tal an pass nuwa chauh Vestige lo ti tir turin nu le pa te karon cha du chowa ama ero chu school kal to lo eizawn na ti du an omakum som priat an tling to ani chuan thil dang ai chuan Vestige Company a thathlot ani ti kha karon sei tel duwa in phah te lehkha thiam tak te an ni phei chuan school thatak kala chumi zo a Vestige Company kha khoi turin lo fui so ula college nen te phei chuan a tho kop thei vek to a abik takin school ban tum hial khop nu le pa te in phah te thataka thudik taka in lo fuya in lo shil thiam theinan he thu hi karon sei ve ni kalome